Pathian ni chi bai vekule voin hi tharau thiang hlim thlen na ni ani a voin nun kong hruai tu ata na tharau thiang hlim ring tu te thil ti theina ti thu kan ngai thla ho don ani lalpanin kanin pol na atan kan lo mangle thep don nia masa in tirgo te thil ti bung ni chang sum ni pakhat thu hi ka han chiar le anga uluk takin kan lo ngai thale don nia tin heti hi ani anga tu po lalpa ming lama piang chu an himang atie ati kha lalpa na thu malsom ro se amen tharau thiang hlim thlen tur thu hi bible a hian hmu tur a om nuala Joel abung ni chang sum ni pariat le chang sum thum pani hi kan chiar chuan chiang takin he thu hi kan hmu ani chumi hnuwa chuan mi zong zong chunga ka tharau ka leanga in fanu in fapaten ka thuan hrilang in upaten mumanga an manganga in tlangwalten in larna te an hmu ang chung nia chuan ka chhe hlo a meya pa chunga ka tharau ka leang lele wana chin chena makdak tak kalan tiranga hisente me khungun ngun tenen nia thimanga thapo asen kuyang lalpani ro puile arap thak tak alo thlen ma chuan ti in kan hmu a he thu hi hun nu nung nen ain zom bik ni in alanga achan chu chang som thum pakhat na hian lalpani ro pui tak le arap thak tak chu alo thlen ma in ti kan hmu wang ani tin ma in ti ania wangin lalpa lokal le na nen in hnai tak ani kherlo ti angpo in a soi the boka lalpa ni ro pui tak lo thlen ma in ti ania wangin alo thlen ma ti hian adon nge a ma fe ti kha a soi chiang chi lawa chu ba ka tharau thiang hlim alo thlena zirtir te a na a tho khan mi ten makan ti a then khatin oin tharan rui ani hi te anti san khani a amai ro chu petera chuan zol nei Joel sei kha alo thleng ta ni ti in asoi kha chanchin cha zo hana jek bung som paruk chang li le chang som panga ain kar thu kan chiar chuan lali suan tharau thiang hlim alo thlen huna anna tho tur asoi ti kan hmu a chuta anna tho tur ber chu thu tak hriat tir ti hiani kong rang rangin thu tak chu a hriat tir dona apoimo bera chuan Isu Krista thu bok aron hriat tirang tin isuan thamuan tu atiangin tharau thiang hlim ming pakhat chu thamuan tu ani a anna tho ber tur chu mi te thamuan ani thamuan ti hi hlaulo emo engthol emo ani satlia mai lawa an thamuan na tura mi te thinlung Isu a ven sak te po a huam thei vek ani tharau thiang hlim ni na le anna tho hi kong rang rangin a soi theya bible kan en chuan kong rang rangin tarlan theina omani voina chuan ring tu te thil ti theina ani na hi kan ngai tu ho tur bik ani don ani robat leiton na chuan ni hi a ena wang chawa a hmu the ang hian tharau thiang hlim atang chawin Krista hi a hriat theani alo ti a chuwang chuan lali so Krista hi mi zong zongin ring tu te chandam na turata na mi hring te sualna wanga kan tur ai tura thiani ti hi an hrevek maya an pomlo ani maya an pomlo chanber po hi thildang ani lo an hriat kha an thinlunga ti nuna omlo wang ani te po ti ta ila chuwang chuan Robert Leighton na soyang hian ni hi a ena wang chawa a hmu theiang hian tharau thiang hlim atang chawin Krista hi kan tan tunge ani ti hi a hriat fe theya chuwang chuan rin na kan ti te tharawa pian thar na kan ti te po hi tharau thiang hlim min hring tu tur tel lo chuan anna tho tel lo chuan engma atakin kan hmu in kan chang theilo ani tharau thiang hlim ni na le anna tho hi kong rang rangin kan zir thina voina chuan ring tu te thil ti theina ani na hi kan ngai tu ho tur ani a tirko te thil ti bung khat sang ri ta chuan Isuan
tharau thiang lim chu in chunga alo thlen huna thil ti the na in la neyang ti chuan Jerusalem khuwa te Judai le Samari ram khotina te kolkil thleng po in ka thu hre tu te in ni ang ati ani ti chuan tharau thiang lim ring tu te thil ti the na ani kan ti hian enge a om ziani ta ang le thil ti the na hian huam chin le ko rang rang aneya khovel thila chuan adang lam thei viau te po in angai thei ome nima selaring tu te ta na thil ti the na ani na chu I suwa thu hre tu ni tura thil ti the na hi ani khovela hian mi ten enge an thlak lel ber kan ti chuan a chana pakhat chiang tak chu thil ti the na power hi aniang politics a po engwangin nge kan in ti hming chiata nasataka kan in be chiam kan ti chuan thil ti the na power kan du wangani khovel po ma niram te a hian thate te a khosamai om kha enga nge kan in ngora in ti thaina na bom hlo om pui siama kan in do kan in ka oi kan ti chuan power thil ti the na kan du wang zel ani chutiang chu ani a mi ten politics an khela ram le khotlang roi tu ni chu in nasatakin anin khel to na then kha chu na thatak tak thok sa ring chungin politics sa a hlok zo ka an ngai wang te po ani mai theye an zuang lu ta a chan ber chu an ni na an la du tok lo wang ani theyang thil ti the na nei bel zel du na hi mi hring nun a hian alien em maya chu chon kan nun a drive to chuan tharau thiang lim chan hi a har thin ani nuam tak le hadam taka om hi mi hringin a thlak lel ber ani fo thina boy tak le ha tak po in khun mang don se thil ti the na an nei don chuan an ha puya an kur pui tur po ni ma sela chu lampan chuan an kal ngar to mai thina ni thil ti the na hi ni na rang singa hian aro pui ber pol te po ani mai theye kan pathian ro pui na le pathian ani na tak po hi thil ti the na tho ani a mangai na te thiang lim na te le thil dang zong te kha aro pui ma chuti rualin pathian engkim ti thei ani na kha pathian ro pui na chu ani ve bok ome chutiang ang engkim ti thei pathian kan nei hi kan van ni mani mi hring thil ti thei kan ti te hi chu ti thei lo chin an nei a tram te nei thina engtik lai po in chumi thil ti thei na chu an vuan reng chuang lo chu wang chuan lalpa chu chatuan thlenga engkim ti thei kha ani do na aro pui mani Isua Krista po he khovela alen lai khan pathian ani na aro pui na le amoi na zong aron kal sana nima sela amma a khan thil ti the na ro pui taka om tlat mai ani chu kum som pani zet thiput re thei to lovina apuan mora de a adam mai dana te po khana langa ama a khan thil ti the na ro pui tak ain phum tlat mai ani thil maktam takatiya damlo te ti dama phar te ti thiang lima mi thi te hial akai thovani kha me che thi putin apuan mor ade khan keima atanga thil ti thena chok ka ria atiani tin ama nge po thi na ne in athole a thil ti thena hi anga le mai tir u chutiang ang betu chukan ni chutiang ani awang chuan I su khan ama zui tu te arong bol tu te chu thil ti the na nei lova rong bol a phal sak lova chu thil ti the na chu nga ka an nga pe phot chuan chu tiang ang chu pek atiama ni som nga zit an nga trang nuwa an ngak chua ka zirtir te chu thil ti the na mak tak main alo thuam ta a doi em thina ru ka in khom thin te khanin huai takin juda mi pui tlim pui po an ma chon ngam ta a khovel thila chuan lal na le thu nei na chuin thil ti thei du in an in nor tu lai khan sum le paya hlok na be se ya lal in chu a thei to panin do lai khan ring tu te ero chu kan tlom pok le chu tharau thiang nim thil ti the na chon lal pan ami te hi min thuam thina ni lal pa ro pui ber ro se ti chuan I suan a seilok ang nge in tharau thiang lim chu ring tu te chunga chuan alo thleng ta a thil ti the na in la neyang atiang khan an lo nei ta ani Isua thu hre tu te an ni angin thu hre tu an ni na alan chu na masaber chu thu soi thei na an nei tin huai sen taka soi ngam turin an ma ni huai sen na an lo nei a
thu re tu te chuan thu an sui satli mai lova huai sen takin an lo sui ta ani hei tak hian mi pui thin lung juda mi pui nol pui thin lung po kha ati khura lo the lavin pu te u chan dama kanom the na neng tin nge kan ti ang ti in himna an lo zon kha ta ani avan ro pui em te ro u chu thil ti the na chu voina lalpa rong bol tu te hian kan ma mo ema hemitel lo chuan a thu riat thuk te le riat zau te hian omzia tak tak ane zo chuang lova mi nuna thu so in ane tak tak thei chuang lo ani thil ti the na in la ne yang la li so na tiang hian chu thil ti the na nei tur chuan tharau thiang hlim chak ngoi mi thalhel mi ni a kan nun hitlom takalal pa ma a kan bo khuble apoi mo em ani chutiang anga zirtir ten tlom taka tharau thiang hlim chan chak ngoya kar ni kar thum kar li kar nga ni som nga ka theito pan chu nuwa chuan chu thil ti the na chu lalpan achan tirta ani vena hian chutiang ang chuan tharau thiang hlim mammo ngoya in hriat na neya tharau thiang hlim chan cha ka tui hal na nen lalpalam kan hoi apuimo ani tharau thiang hlim an nei to awangin an rong bol na chu thil ti theina thuamin alo om to a ke bai te an ti dama mi dot soi te an hre theya dam lo ten ti dama mi thi hial an kai tho tamai ani chu mai ani lo thil ti theina in aken tel lian tak chu hoi sen na ni a iswa thu re tu te kha an hoi sen ema lungin an hlau lo thi an hlau lo mar taran hlau lo engwange tharau thiang hlim nei tu an ni wang ani kolbun an hlau lo wa thi po an hlau lo wani iswan tharau thiang hlim chu in chunga alo thlen huna thil ti theina in la neyang atiang chia khan chu thil ti theina chu huai sen na magdang lam takpo inaronim puang chuak ani khaminiatan mai khanin ani lawa ama beisia alam hoitla tu te tan chuan ni tin hi tharau thiang hlim thlen na nia lalpan min puan sak ani avaro pui em tiro u chuwang chuan ring tu te chu a chen chil tlata ahun zela tirko te rong bol na kan en chuan thil ti theina an nei renga anta cham ngai lo a chan chu tharau thiang hlim an nei wang ani thil dang apoimo em lain tharau thiang hlim zara thil ti theina a hian apoimo lai tak chu ring tu te chu i shu thu re tu an ni angin thu re tu nitlakin hoi sen na le thil ti theina thuama nom kha ani voina thu re tu te hian in ani la kan nep em to akan tlak lo le mai te ro thil ti theina po kan nei lo kan do isi tharau thiang hlim lo thlen nia ring tu te kha chu tharau thiang hlim chan chak ngoya in lam thei ngil thaka tharau thiang hlim ngak chang tu te an ni a voina hian ke ni po chu thil ti theina thuama om tur chuan na sataka be sei tu kan ni angai tuna po hian orongbol tu ten an mamo tak mai chu thil ti theina hi alani zel mai orongbol tu te hi Krista thu re tu kan ni a ring tu zong hi Krista thu re tu kan ni bok ani bidang te Krista ne na roi tur chuan roi thei tura thil ti theina kan nei anga ya midang min tur le an thin lung ne tur hian mi ring tong kam thien na ringot atok lawa mi ring thin lung min tura thil ti theina tharau thiang hlim kol tu kan ni kha apoi mo ema tharau thiang hlim chen chil ring tu kan ni anga yani thil ti theina thuam ni turin voina hian lalpa ta na ho in ser rang tlatang u Marcus word chuan tharau thiang hlim chung chang hi ngai tha thurin ani mitam tak chuan chan dam na le rem mun pum pel na ringot an ngai to a thil ti theina thuama om turin tharau thiang hlimat kha chak na po hi minan nei lo te an lo ti hial maya hei hi kan tin mun ani vai chuan voina hian kanin ngai tu har atul le ang lalpa na thu kan zatan malsom ro se amen itong tayang u lalpa voina hian thupoi mo mai tharau thiang hlim ring tu te thil ti theina ti mangin ithu cha kan lo pong chuk le ta khongai takin he thu cha mang hian kan nun min kai har la i tharau thiang hlim mamo na le lalpa chak ngoi na tui hal na kan nuna kan nei thei nan
he thu cha hi nangin kan tan mal so mang che min chan dam tu kan lalpa Isu Krista mingin kan dile amen lalpan mal som theu cheu ro se nilen dom le vek ule